tunruma hian pathian chungchanga zona pakhat chan kan tum don ani chu hei hi ni pathian chu engkim khelok sa vek angin gan soi thina chu ti ni si chuan le pathian chu engkim khelok sa ang tak takin lo ngai taila Israel fa te hun kan en chuan pathian chu athin rem thut angalan na te khemna apek rum chang te aum thina mo sia ngei poina athil ti tumte pathian ngai dan te athak sak hial anga alan na te om thin mase kan ngai tu chen chuan thil lo thleng tur kan khriat lok sa vek alo thlen hian kan thin rem ngai lowa kan ngai dan po kan thak chong lo achan chu kan khriat lok sa wangani kan lom ngai khan chong lowa kan thin rem ani point kan khriat lok sa lem lo kan be sei lo anga thil thleng a om wang chau ani thina chu tiang che chuan kan lom ani point kan be sei me lo kan khriat lok sa ni mi alo kan rin le be sei deuh chun thoma se ataka alo thlen ta ka wang ten ani thina ni chu wangin pathian kha Israel fa te chunga khan athin rim viau thina achang chuan alom viau thin bok angin alanga chu tianga lim thin thin rim le viau thin ani chuan engkim khelok sa ani theidon am ni engkim khelok sa tak tak ni se athin rim ta viau khan don chuang am ni a khret lok sa tho te chuan chu wangin pathian mi zia le ani na kan soi hi a in kal lo mo ti zona hi aum ta ni he zona hi engtin nge chan ta kang le pathian te chu ke ni mkhring lo khret phak ani leinem kan in thlau lu duka ti ai chan chuan nang chuan pathian om ngei ringa nang ma ai na ro pui fe ti po kha ipom thlapa chu wangin i khriat phak lawa ipom ani ma se pathian om ring che lo tan chuan thil om lo na te chu khriat phak lo nga soi dai mai lo na ka i chan na khan pathian chungchanga boina anei kha aching fel don lo mai pon rovin om tak tak lo ni chu ati pha dei theini ani chuan o tin bible thu tongin han khil fe don te le tuna azona nei kha bible in zia ka tanga zona nia om zia chu bible hi adik tok lo ani lo mo ti ngai dan nei sa to ni chu dik lo nia angai sa to thu vek la chuaka i chan chuan i min te veu don chuang lo ni ani chuan bible atangin nimia lovin engtin nge bible in ziak pathian mi zia chu i khriat fia ta kang i khil fia ta kang sa khona hi khriat fia vek chi ni lawa rin mai tur lom ti ta la rin chu tuma ma se rin lo na tur point na mutlat maya chu chan na aum phot lo chuan a ring thei lo ani rang boxia ole chang tamai lovin ang wang nge chu ka sei kwal tu kan ti chuan pathian chungchanga min zona anei hian olsam ang reng takin kan chang puata ma se chu chuan a zona nei tu kha a min chuang mi lo ti kan khriat thiam theinan le kan ngai tu na ti zawatan ka sei phot ani kha ani chuan pathian chuan ang kim khelo kan ni chuan ang wang nge Israel fa ten an hoi san khan athin rima khrema duwa ti tlum vek mai te adu rum thina an hoi san don ti khelok sa mi lo ni lo mo bible atangin ni mi lo ben an tin nge kan chan ta kang le ole heti hian kan changa nga ipom le pom lo kha comment la mai lo soi don ya ama sabera chuan thil hi a thliang na zona zirin ani dan hi adang vek thei ti lai hi soifia phot angaya entirnan tu na hian bike moi tak mai kan huwa aruan bike ve ve nia ma se en tun ta la ain ang me lo ni a chan chu alan dan adang tlat engwange kan ti chuan a thliang na angle zirin alan dan hi adang vek ani chutiang che chuan bible hi tu zia nge kan ti chuan aziak tu chu mihring an ni mihring in pathian he na tanga adon thu aziak mai ni awm zia chu bible a thu in ziak hi mihring thliakna tanga ziak ani tongkam tam tak po hi angel angana lak chi ani lawa mihring tonga a fia thei dan tu rang beka zia ni bible kan chiak chuan isu chu wana tanga changnung lo chu kan ni ti ten in ziak dei maya isu kha chang tak tak ani ti na nilovin khang hun lai khan chang kha an chuan mana wangin isu chu kan nun na choni zia kan thakau damna nun na ani zia khriat theinan mihring tonga zia ni ti chuan bible hi mihring ta na zia ani ya pathian ta na zia ani khan lo pathian hian bible hi mihring te angena chianga ngem chiang lawang a chan chu bible na tum vek kha ama kha ni sa mhrima chulai tak chu kan khriat thiam poimo ta em ani bible atangin nimi alaven kan khil fe don pati kha heti hian entir na kan soi lenga ifia thei to mai thei thon thu pakhat kan soi nga ma se thlir na chinhin kan soi thunga a thon thu kal dana dang lam ji khethiamang bike khal tu le thi tho ti thon thu kan han soi nga tum kha chu tlangwal pakhat hian bike thar na ya
a khal chak to ema wangin a khitlang po chungai poimo theilovin a khal chuak ta ma se thli lo tho em maya hetiang chuan ka pik vek don ani hi tin a let le ta ni ma se thli chu a thole du to mi lowa awa mak ve o tin chu tin ni chuan tin plan le han tuma ma se thli chuan a chem le ta vak maya ani theina khrelowa a let le ta ngot maya ma se a let le lama chuan thli chu a thole du to mi lowa chu thli mai chu a changin a thowa a changin a tholowa tin a thinrem ta em mai ni ola kha thun thu kha bai khal to chanchin ziana ania kha bai khal to chanchina kha chuan thli kha angai om em maya a changin a thowa a changin a tholowa chu tiang chu ani rengem thli lama tang zo ka thirna tangin kha thon thu ve kha kan soinon leang malai hian thli hi oma chu thli chu chimlam hoi zong hian a tho heu maya chu ti lai tak chuan tlangwal pakhat hi bike in a ron tlana maglam hoi zong in a ron tlana wangin thli chimlam hoi zong lo tho nen chuan anin su chia a chem tabak mai ni chu tlangwal chu a khitlan ema wangin khai tin a let le takengota chimlam hoya atlan let kha chuan thli nen khan anin su talawa a chem talem lawa thli chu a re tai motia maglam hoi zong chuan a ron tlan le a thli tho dan a in sut le tak chia wangin a chem le ta khep maya ti chuan a let le ta lung oi lo takin thli chu soi chia ma se ani dan taka chuan thli chu a thot ngai na a thorenga ama zo kha atlan dan hoilam kha a sona wang zokin a changin a thowa a changin a tholo wangin a kheta ni ola ti kha ni khathiam gok toem le bible hi mehring ta na ziania mehring te zia bible a chuan pathian chu a ron thin rema khremna te thlen tir boi thuina a chang le ron loma mal som na te pele wak waka pathian mi zia chu mak em maya malam hun khesa vek si a chang na thin rem boxi adang ta ni ma se hi chu mehring lama tonga thirna ni ma se thli kan soyang khan pathian lama tonga kan thlir chuan pathian chuan an kim khesa veka suala kan tludon khri ka len tir don tin khesa vek ma se ataka lo chen chia khan mehring lama tang chuan adong song tu lama tang chuan thinrem ta angena langa khelok sa lo thinrem thut angten alang ta thuina ni chu tak chu mehring lama tang chuan khre thiam ha ka em maya pathian lama tang chuan engma buena omlova adong song tu don sundan kha adang lam ta ni chu wangin adong song tu lama tonga kan thliga wangin pathian chu engkim khelok sa lo angmain alo che thrin ta ni na lang ta ni entirnan thu sei turin in bo seya in khom that zia thopu yai thlanga iziak chuak sa veka i bai ha thlapani ti chuan thui soita ma se thu i soi zo chia khan tlangwal pakhat in khom ngai lo kon in khom kha a thinakam tatlat maya kan thu soi tu khan ka in khom ti khia min soi chanani ka in khom ngai lo zia khia min mu khan in khom that zia a soi pha ta ni kalung oi lo khom mai hetianga mi khega na thu soi hi pathiana tanga an don poni lo ke ma min khe khum khimani a mi khring lo tuk tin a thinarim na samaya adong song tu thirna chuan thu soi tu kha a thiam lo le derani ma se thu soi tu lam thirna tang chuan a mai na lo in bo se lo sa nia tunge in khom don ti po a khriat ma de to alo thlan ve nia chu soi ta khani maya engma buena omlo ma se alo dong song tu jong khan adang lam ta ni buena omta adong song tu in rel ko chia mi khega nanga angai ta ka wang khan kha thu soi tu khan a khegan emni ani mi alo ni chu tiang deuh chuan a fia them pathian hi thil khelok sa tak tak lo thinrem thut lom le thut angin alang thuina bible hi chiang mala pathian hian thil khelok sa lo emni le ti tur hi tamlu tu kani achan chu pathian ro wel na dong song tu te kan nia achang chuan a khelok sa lo emni o ti tur kha atam reng ta thuina ma se ama pathian lama tang chuan dik lo engma omlova adik vekani chumi khathiam tur chuan pathian ni na kan trom pui phathasi lawa asiam te mai kan nesia chu wangin khria thiam ha ta thuina ti dang lama kan oma van taksa kan puthuna chau alo ni don takhi mole tia khria thiam chau tu kan nei tawang engponi se pathian hi athinrem thut zela thila khelok sa lovem ni ti zo na chu kan chang taing ka khria khelok sa vek te me umai ma se bible hi pathian ro wel dan dong song tu te mehring te thirna tanga ziania chu wangin kan don son dana jong zerin pathian mi zia kha alo lang dang lam ta thwina ni ma se dong song tu ni lo ama pathian atang chuan pathian chu angai ranga adang lam hluai chuang lova nang lai ke hi kan dang lam zok mai ni athu pek te po ngai ranga ke ma ni hi kan dang lam wangin adang lam ta angin kan khai mai ni kholum dan ngai rang po hi mehring kholuma ngai lo chuan avan lum an te thuaya kholuma thang chuan helai chu adai hoi maya antia khom dan kha adang ta thuta
alum thuta avut le thut ani lova mi khring zok kha andang thin mai ni pathian kha athin ur thut tak tak em ni avan thin cheve mosia ai poina thin chelo mole chu bible zia dana tangin ani mel tat ani ma se ni lo ni pathian chu ngai ranga israel fa te kha andang lama chu chuan pathian mi zia kha alan dan ati dang lam ta thina chuta che chuan zobel na inga sot mai theya ke ma ngai point chu ti ni chuan tin zobel na thei ka phato maya ma se kan video topic bi kha chu kan chang fel ta in ka khia thiam du le du lova in hatwang chu comment lama ka kha thiam ta e ti kanom chuan soi tai la amma to in ka kha thiam sa dei to ti kanom point soi tai la kala kha thiam thei chuang lo ti kanom point a soi thei tho tu ma in how boy lovin kan khia thiam dan kan comment liam anga pathian chu angai ranga kan soi fiana po kha angai ranga adong song tu nang le ke hi kanin an lo nu ka wangin a fia lo rewang ten alanga a fia khop maya tia comment khopin a fia ang te pon alang do na kan comment dana wangin he video kan siam ngei po hi a fia lo ta ni lova adong song tu zirin a fia lo thei bok ton ti khriain ala kha thiam lo po kha dem zui via wa tul na om chung lo ni tu main thlak hung lovin kan ngai na kan soi don ya o ola video danga zona khir tak mai chan na te en tu thadana jongle mi puitena kan don son dan kan lom dana zirin kan on ti chuak zel don ya